tun ma deuh atang to khanin sate ek lama sonin vasit rual an ron chuak thina an video phone an lak viral te po kan hmut thin to hlomin ka ringa tun tuma hianin an chetla vel chiang deuh zawka kan hmu theinan ka ron ta chuak dawn ani kumli vel liamta a khanin sate ek puthara te kom thlanga sonin vasit nupa an ron chuak hlola tichuan chutia vasit lo chuak ta chu an ni po chuan chote an the thla a ti na tum lova khonga ya chote lo pe ta chu an ni po chu ngam pa chho zelin an no te te nen te an ron chuak chho ta zela ati ra chuanin puthara te po hianin heng vasit tho hi an him zawk na tan tho chhuah lutuk lo kha an du dan nima sela chutia vasit lo chuak thin ta chu alo dar zel lo thei lova phone an thalak te po hmu tur alo om chho ta zela chu wang chuanin chiang kwang zawka an thla walak ve kha ke ni pon kan du ta kha ni a kum to pa hetia an no ron hruai chhuah te an lo puitling hnu hian apa chalber hianin a in dan tir du aniang a dar thina an tia tuna mi te po hi a dar le har to vakin arin om lo ani kumina hianin no an ti keu thakop maya pariat lai an ti kewa ti chuan an pui tenen som zet kha kumin chuan an ron tlalut thina amai ro chu som ni thin kha man deuh hlek atang khan pakwa an ron nia ti chuan tuna phei chuan pariat an ron ni le to a hi enge chan nyang o puthara te po in an hrebik lova mihring kut chu an tuar lo tura beisei le ngai an nia solai sate ek khotlang po in heng hi tina lo tur le khoi lo turin thei top an chhoi a tin a puan po an puang boka chu tianga a khwam ami te chuan an khoi lo tura ngai ani laia an lo tlem pheu si hi an ma ni po hianin ral an ma ni ei thei tur hi an nei ve thawa wangin heng si hal te po an oma chung te ho chuanin an lo ti hlum then nge ti hriat ani ta chia lowani heng vasit tho chung changa hianin somi sate ek khwale solai veng borami te ngei po so an fak om ka ti khop maya heng nung chati savat chi tak te po tina lova kan lo duat chuan mihring te lau lutuk lo hian an lo om thei zia atilang chiang khop maya thamuang tak maya cho an ron chuk mu ringot po kha a mu nom dang lam em maya amai ro chu song vasit te so ni tin angaya an ron chuak zia lova du hunava mu fu so an thei bik lova kini po tum thum ngot kan kalna a hei kan mu fu ve ta chawa an lo chhuah hun tur te an chhuah ni tur te a soilok thei lova kan va mu ve ta hlo po kini po van nei kan in ti khop mai vasit hi an moi boka india rama po jammu and kashmir te khu chuanin an union territory sava atan an man ani a an len zong hi apa ai hianin anu hi an te hreta apa hi an hmuya tanga an mei mor thleng te hianin centimeter somruk pathuma tanga somsari palia seite an ni theya tin an ri zong po hi kg khat ting lo dewa tanga kg khat kel te po ani thei bokani tui valong nu pa in phing philip lo chuak an ei lai hi a hmu nom riawa an tlai mel khop maya avar zawk hi apa ni in alanga
an chi in thla lai hian a parong ron in thlak vel hi a mawi thin khawp mai an taksari zawng hi gram zani somthum atanga gram zani somsari paruk te an ni theia tin an taksa sei zawng hi centimeter somthum pakwa tanga somli paruk te an ni theia ni heng tuiwarlong sawa ang te hi vai rama te khuan hmuh tur an tam em a chuwang chuan keini tlang ram kan ram anga te chuan kan ram a hian an ve lova moti mai hi a ola amero chu kan rama po hian phai zol zau deuh te leilet le dil nei thatna hmun te kan nei ve tho awangin chutiang hmuna chuanin kumtluanin an ve tho ani heng savatla karonda te hi khochhung le khobul hnai te mi ve kan nia ti nat lo na hmuna chuanin savate po hi an ngam thei hle ni ti atilang chiang khop maya tuntu ma po hianin ni danga kan in ngin thin ang bokin kan rama nungcha chi sang sang te le savate hi an sa eyatan I ta ti hlum mai lovin le kut leina tan mang lovin idim doi ze lila nun tinuam tu kan dam kho chhuat lan na turata na in mamo ton na nei theu kan ne ti sia in ti hlum tu ne lovin a hum hal tu ni ze itum tlangang u tin ka channel hi a thei anga min lo the dar saka subscribe lo tena min lo subscribe sak zel turin karon ngen non le ani e dum deleng hi an tilang khat khop maya chuwang chuan tuntu ma hianin an chhung kwa hi an pho lang ve ila a hnung zang lampang dum pol hi a pa nia anoi ro hi chu an rong a uka anu le pa hi an rongain an lo em awang hian sia saman ol hle ani an no te hi ala nau pan deuh wangin a rong hi ala chuak chiang lova ala de thak maya amai ro chu apa tur niang tiarin oma amei te le hnung a thla a te hianin long pola ron lang tan to a an no pa hianin an no pakhat hi an chom rona an chom he mel khop mai dum deleng hi chu an te boka an ri zong po hi gram som atanga gram som hi kar verde an ni thina an taksa sei zong te po hi centimeter som pali bor vel chau an ni thina ni